Ka Pa ropui leh thianghlim, Zaina chibei buk tura lo kal zawng zawng hnenah hian i thutak chu min hriattir leh la. Nangmah nena leng dun fo a, chatuan lungpui Aw Krista kan inphenna tur ber chu nangmah chauh hi ni tih min hriat thar tir leh ang che. I thu kan chhiar tur leh kan sawi tur te hmanga min pawl a min tichak leh turin kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Timothea lehkhathawn, Timothea hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bung hnihna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Chuti chuan nang ka fa Krista Isua khawngaihna khawngaihna awmah hian thil tih theihna neiin awm ang che. Tin, hretu tam takte zingah ka ka thu i hriat i hriat te kha chung chu chung mi rinawm mi dangte zirtir chhawng thei tu chhawng thei tur angte hnenah chuan kawltir rawh. Krista Isua sipei tha tak angin hreawm hreawm mi tawrhpui rawh sipei Sipei ho sipei awm tur sipei awm tura thlangtu chu a ti thaw a thlangtu chu a ti hlawh a a ti a ti lawm theih a tih lawm theih na a tih lawm theih nan sipei thuam thuama indo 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 lai angin tun tun indo lai angin tun tun dam chhung khawsak Khawsakna te khawsakna khawsakna te hian a khawsakna te hian a in khawsakna te hian a intihnawk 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 ngai lo intihnawk ngai lo vang intihnawk ngai lo va a intihnawk ngai lo va tin intihsiakna te pawh intihsiakna te pawh chuan mi in bei mah sela dan angin bei dan anga bei lo dan anga bei loh chuan kum Kum khum tirin a awm ngai lo a awm ngai lo va tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hei Bible hi a sin deuh lek a, mit hi a tha lo a, kan han chhiar bahlah deuh nawk nawk a inhriat thiamna ka dil a ni. Isua Krista sipai rinawm tih kha thupuiah kan hmang ang a. Hei zainah hian Lal Isua Krista sipai rinawm ni tura pen chhuak te kan awm a, awm hmun atang thawk te kan awm a. Ka rilruah ka ngaihtuah a, vawiin chu eng nge ka sawi anga, eng Bible chang hi nge ka chhiar ang ka ti a. Ka zir ka zir a, ka Bible-ah khian a ziak a lo hraw deuh lek a, en a nuam deuh lek a hei. Mitte a tha lo avangin a sin deuh lek a, kan chhiar bahlah deuh nuai a nia. Amah chu hei hi a Pathian thurinawmna leh a ropuina tilangtu niin ka hria a. Lehkha dang hi chu sin mahsela kan han chhiar par par a, thunung hi chu thunung a nihna a lang leh thin a ni. Midangte hriattir tura Lalpana min ruat anga kan thawk mai hi nang leh keina kan tih tur chu niin ka hria a. Hei kan nurse te pawn an thiam ang tawkin treatment te an pe chua in damna turin. Tin, in do tur chuan ralthuam a neih that a ngai a, ralthuam a neih that loh chuan a be te khan an lo neih that si chuan a hneh lo a, a mualpho mai thin. Chuvang chuan kan beih tur te kan do hi kan hriat chian hi a ngai em em mai a, ralthuam tha ber ringtute kan neih chu tawngtaina hi a ni fo thin. Zain ka ngaihtuah thin a, zain an ka ngaihtuah ka ngaihtuah, mihring nun dan ka ngaihtuah a, vainah dam takin kan thianten chhuak a, dam hlen tur a ni lo a ni. Kan dam a, kan ei a, kan in a, dailenna kan e chhuak leh a, vaina ei tur hi niminah kan thawk a, zainana ei tur hi natu kan thawk leng a, chutiang chuan a in reverse kual reng mai ni. Zainah hian Krista sipai rinawm ni tur hian chhel hi a ngai em em a ni. Hei keipawh lai ka rawngbawlnaah hian kan nurse te kan thawktu ten min fuih nasa em em mai a, beidawng lo tur ten. A chang chuan tih tak takah chuan a chakma mi sawna awm ang mai hi kan ang thin. Inkhawm tur te pawh an zuk awm lo thin a nia. Pahnih lek te pathum lek ten kan ti a. A chang chuan kan tam em em a, nizan khan record kan break ka tia tun kum chhung atan thleng leh ngei ah ka ring bawk a. Tin, Lal Isua nena kan ṭan phawt chuan mahni chauh pawh hian awm mah ila a va nuam si em. Mahni chauh pawh dinchan ngam hi a pawimawhin ka hria a. Ka rilru ka ngaihtuahna hian ka ti ṭhin. Lalpa, zanin chu kan ti lo mai dawn a mi le aw ka ti rum rum ṭhin. Mahse Lal Isua chuan hnung tawlh a phal lo reng reng. Zain ka ngaihtuah ṭhin. A missionary kei chu ka ni lawm. Kawnghrana rawngbawltu ka ni inkhawm inkhawm pawh ngai lo a, a pastor ka ni a, inkhawm ka ngai lo va, a TKP ah engkimah ka inhmang a, a zain chu inkhawm lo mi ang tih ringawt kha a ni miah lo. A thar zel em ni. Kan rawngbawltu leh kan pastor te kan missionary ten theih tawp an chhuah a. Helai damloin kan awm a, Pathian chu meibura kan siam a, kan hotute kal tlangin heng hi chu kan mawhphurhna a ni tih damlo ten kan hriat hi a pawimawh hlein ka hria a. Hei vein chu lawmna deuh mai ka nia, hei ka pi hian ka inkhawm leh dawn em min te min lo zawt a, e a pi dawn e, ruk leh 15 ah kan kal dawn nia ka ti a, hei a hun takah lo thleng a. Zenin ka lawmna em em chu damlo chung pawh Pathian beisei chakna kan la nei hi a ropui ka ti a. Pathian pawh awm ring lo, Pathian ena pawh tawngtai ngai reng reng lo te tam tak hi kan Mizo ah te pawn awm tawh a ni. Mi pakhat chuan a ti, Mizo a ni, a hming ka sawi lovang, U Dawngte a ti, ngen ta ka ti a. Pathian hi engtin a awm tih i rin min ti. Awm lo na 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 chu ka ring lo ang, awm awm se chu ka a awm a ka ring a ni ka ti. Hei tluanga hian he Bible chang hi a duh em em a. Chutichuan nang ka fa Krista Isua khawngaihna awmah hian thil tih theihna neiin awm ang che, a ti. Thil tih theihna a chang tur leh a Lalpa thil tih theih, van thil tih theih, Lalpa hian mihring te min pek hi a chak em em mai, mahse kan hmang thiam lo. Midang te chan tur bik emaw kan ti a. I chan tur, ka chan tur, i dawn tur hi a awm vek. Amah chu engati nge midang, midang, midang kan ti. Hei a pawi em em a ni. Bible chang kan en chuan chanchin tha Mathai ziak bung sarih leh chang 21 ah chuan ka pa ka pa min ti zawng vana man lut tawp lo vanga ka pa vana mi duh zawng ti tu te chu an lut ang a ti. Lalpa duh zawng i vawiinah hian ka ti em? Lalpa lawm loh zawng ka awm em? Hei ni ngei tuah ta ila. Tha hlein ka ring a, mihring kan ni a, kan khum bul mi chu veinah min chhuahsan ta a, kan ti ti a, ka rilru khawih em em mai a. Pathian hi lo kal mahse kei chu vanram hi ka kai ka kai dawn lo chiang let tuk a han ti tawp mai a. Ngati nge Isua khan rinna nei lo em ni? Ka thinlungah zawhna tam tak a awm a ni. Zaina hian Lal Isua kan rinna chu kan tih lan hi ni tawh. Lal Isua hmangaih kan duh a, Lalpa ka hmangaih Rose par i tan ka hlan e maw? E ka zungbun leh ka rang ka che i tan ka hlan tih a tan hi a tangkai lo reng a duh chuan lung man tam lutuk a ngah lutuk vanramah khian. Mahse Lalpain kan taksa, kan rilru, kan thlarau hi a duh zawk a ni. Kan neih thil duh vangin kraws a thi lo. Nun kan neihna turin a thi a, Isua Krista sipai rinawm ni turin Lalpan min sawm a, Lalpa sawmna chu i thinlung khan lo chhang rawh. A pawimawh hle in ka hria. Lalpa hmangaihna hlut zia a tharin ka hre chhuak on on mai a vein chu. Dam takin an chhuak a an hlim em em a. Kei chu chutiang din hmunah chuan ka ding ve thei lo. Nangni angin keiin ka kal thei lo va. Zun siakna vuah ngaia India pipe siam tel lo chuan kan zung thei lo. Lalpan vein thlenga enkawltu leh hmangaihtu min pek te vang hian helai ka duty sipai rinawm ni ka tum a ni. Helai in awm chhung chuan Krista sipai rinawm turin lo inkhawm ziah rawh u. Lo inhlan ziah rawh u. Ward-ah kan awm, room-ah kan awm a, engmah kan ti tak tak chuang lo tiru. Hrehawm mi tuarpui rawh a ti a ni. Lal Isua hrehawmna tawmpui tak tak tu nih chuan maw Lal Isua a fak loh theih lo a. Lal Isua tuarna keimah ka tuar a ni tih a thinlunga kan pawm chuan Amen hi kan pe lo thei lo a. Lal Isua kan hriat chian loh vangin kan fak lo thin a, kan chawi mawi lo thin. Amah chu Lal Isua min a hriat chian a, a fak chuan lawmna nasa tak a kawl a chang thin a ni. Dam chhung khawsakna tian a intihnawk ngai lo, a intihnawk ngai lo va a ti. Dam chhung khawsakna tian maw Kristian e min tihnawk tui tam tak awm mahse chu Lalpa ringtu chu a intihnawk ve ngai lo a nih chu. Zai kan buan te tisa leh thisen an nih loh zia chu a lang chiang tur maw. Satan tum ber chu ringtute min tih ra thei a, beidawnna khurua min zuan luh tir a Pathian au thei lo tura min siam a tum a ni. Hei kan zingah Mabungi lo inkhawm a, a hmel ka hmuh hian ka hre chhuak thin. An pa theih tawkin hmangaih takin a enkawl a, nurse a ni. Hmangaih mahse a nunna chung han thuneitu nih loh zia kha a lang chiang hle a. An pa chuan he khawvel min chhuahsan ta mahse vaini thleng hian a fate tan nu tha ni tura thawk mek a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista tana kan hnuai chuan Lalpa tan hian rinawm ding kan thawk mai tur alawm engatia kawng dang kan zawn leh thin, hlimna dang kan zawn leh thin le tur. Han ngaihtuah ve mah tu. Mihring khawsak nen min tibuai em em tru. Min in leh lo tha anih chuan neih ve kan chak a, car anih chuan neih ve kan chak a. Phone tha lo chhuah chuan a tha chin chu kan hre em em neih ve dan ngawt kan ngaihtuah. Kei chu maw phone tha te in tha ai chuan ka mamawh chu hul cher a ni. Ka tan chuan a hlu ber mai. Petrol hmang pha lo mai la ka hlim ve em maw traffic jam a awm lo. Lalpan ka mamawh chu min ngaihtuah sak zel a, Lalpa i in ngah a i inchhun khah pawt chuan ama tan rinawm taka i din tlat chuan i harsatna zawng zawngah a chhawk zang khai ang che. Lalpa ringtu chu maw kan sar ni mahse an buai ngai lo. Kal thei lo ni mai la kan buai ve ngai lo, Lalpa a kal thei tlat. Lalpa min awmpui tlat, Lalpa min veng tlat buai tur hi kan lo ni lo reng reng. Hei nangni chu in van ei in mit te la tha a thenkhat chu. Kein chu kan mit te tha tar mit ka bun loh phei chuan chuti hlauh chu ni ai mit thlawn ang hlauh ka ni. Tar mit bun chung pawh chang chuan hei ka hmu fiah leh tawh lo a. Tar mit dang siam leh ngai dawn a ni tunah pawh hian. Harsat nen ngati nge min bawh buai reng le aw ka ti. Mahse ka thianpa hla hian min thelh thin a pawi lo ve Lalpa dam chhung a rei si lo. Dam chhung ka dam chhung hun tur hi a rei lo a ni. Rei hi ka cham ka ring tawh lo he khawvelah hian. Amaw chu ka cham hun chhung chu Lalpa tan rinawm taka thawh mai hi ka tum a ni. Ka awm loh hunah pawh ka lo he khawvel ka lo chhuahsan nih pawn Christian Hospital Lalpa awm reng dawn a ni. Kei awm lo mah ila. Zainain kan buan hi a chak amaw kan ti a chak lo a ni. Jakoba chuan Pathian a buan a buan a a hneh ta mi thlah rawh tih a thlah duh miah lo a malpui ru tih pelh sawlh chiah. I chak a ti mi thlah rawh le a ti mal mi sawm hma lo chu ka thlah lovang che ti Lalpa mal mi sawm hma lo leh ka tawngtai i tih hlawh kin hma chu ka thlah lovang che tih hi a va pawimawh em ti rawh mi rethei kan ni maw mi hausa kan ni maw hmel tha kan ni maw hmel chhia kan ni maw kan hmel hi en ve lo kan thinlung zawk a en thin Lal Davida pawh kha Bethsedi chunga ui re a, Lalpa mi chu tenawm tak a ni tru, mahse Lalpan a ngai dawn ka rilru ang pumi a tih kha nia, a ui re tlat. Mahse Lalpa hnin a inlam let a, Lalpan mal a sawm ang khan kan lo Ui re to na te kan lo va bo san to na te Krista pasal tha ni turin om taka thok tura kanin lam le thot chun lalpan min ngai dam du ani. Ka fel ber ka tha ber ati thei lafa kare thei ber kan na ber pa ke ni ai na te lo om le ke ni ai mi ra thei cho ei tur nei lo ten om ei le in tur sil le fan min pe a en kol tu mangai tu min pe a ko khan min pe a kal sula ka min veng tu avaro pui tak em lali so Krista min chu fakram ro se heng amangai na zong zong i chu chu ta la Isua Krista si peirin om ni tlaka in ngaim in ngai lo ani chuan lo in ngai ve to ro le lalpan a mangai chia a mangai na chu a dai ngai lo fa a mangai na chu a ral ve ngai lo rose par chu a par a kung ren ta to ma se rose par ani na a chuai chuang lo thingan chedonga an khen be kha i lal le kalal ani za pui to lovin mual pho wen pathian thui sueng u Bible te pai lo chiat thiam lo ani pon chiat nok nok ro poi lo lal pana pui zelang che thiam sa piang kanom lo ke pe chu mi le kha thiam kan mi lo nia sikul hi pol ni chu khan rap ve nia ka kal sang lo ma se tiang ke mai ke in zir ve nak nak na so te chang le ka zo ta chu tianga in zir chho kan han nal par par po hi nal par par lo mala ka in thiam ve dewani ma se lalpan min pom sak thin irit phur chu anen thlen la ani na chok ang che zaina hian Isua Krista si perin omni turin Isua Krista mingin kani some kan thi sele Bible chang kan chiar kan ti rik tak te lalpan kan zatan malmin som sak ro se amen kan tong trai nge ka paro pui le thiang lim zainai thu toy te kan ti rik te i Bible te po mit te thalo phual nuai te ken kan han chiar vele nok nok ka khang te kha alo ngai thatu la lo thlir tu ten ti sa le thlara hlok puin na nei theu thei na na mal min som sak turin i mal som le khongai na kanon dir adik lo lai te khongai takana ngai minon siam rem saka ngai thatu benga fia takan hriat thei nan an thino thu min sei sakamal min som sak turin Isu Krista mingin kan ron di le amen.